episode masalam panga khan zio chen chu wangji fei te pani chuan tha tumin ma se zio chen chuan alo that le zo kewa chumi hnu chuan world of immortals muna chuan zawin in tong fu hlawin zawi chuan zio chen chu tha tumna le ngar ngara chumi hnuwa zio chen chu t-rex na le char chara chumi hnuwa achau ema wangin tlutnokin ni ko a thelo lain realm pakhat mortal setter riam alo kai vea chuti mek nai po chuan tute mo chuan dragon king tuilak tumin zio chena omna thiar kar chu halo pan ve mek bok tuipui chunga ron kalmek ulua te hlong chu insoi deuh tu dutin ulua chuan enge thilom zia chu a shelavin engemo an suani chu aringa chuta le anlong hnuaya chuan dragon lian MMA kha halo oma sipai hote chu an chi a in enge ti ber tur chuan shelo chu dragon chuan chu long chu ronbei zui ngalin lalfapa ulo te chuan na long chu ron ti changala chu long ke chia tanga tlamai tur mai chia chu ulo chuan lo manin masela ulo chuan chu mai chia chu man het zolawin an hnoi lama tang chuan dragon chuan aron kamram ngal mia mai bok chu vele prince ulo po chu atla ve ngala masela prince ulo ero anon chan man thung chung thil thleng zong zong chu zio chen chuan ra khat tang chuan alo en ve renga tuipui lama monster hlo om taka om awangin longmanga chhuat chi chu ani na hrelowa chutianga ai tur hempa a chhuat dan tur angai to alai chuan thom chu hria in zio chen po chu in bei turin in ring le ngal atto chuta le zong lian mai ban pali nei hi ron kalin chu zong lian chu a mel che dan tang po chuan anep nai don lo ti chu zio chen chuan lo hrathiam ngal chu zong lian chuan anar chu len hruk hrukin zio chena ei tur hem lai chu aran hungal chat ma se zio chen chuan chu sa chu nei tir mai mai chu atum bik lo zong lian po chuan zio chen chu room khumin zio chen chuan chu sa chu anung lama chuan a chem chuan a pir keu ma se la chu zong lian chuan lo la manin zio chen na sa hem sa chu ai sakta vek maya puarpui thamero ani mel chi alo chuti hlan chu zio chen chuan rem changa laka tlan chet atuma masela zio chen tlan che tur chu zong lian chuan alo hmuwa zio chen chu aran man ngal thak chu zong lian chuan zio chen chu tlanga lon puin chu tlanga tanga mun lang thei world of immortals ram ngoti bai om moizet mai po chu alang theya chu zong lian chuan mun pakhat a chen na mun om mang tak maya hian zio chen chu a hruaya chu vele chu zong lian pa po chu a chuak zui vele ngal zat zio chen chuan nakina eitura min hmangdon em ni oti in zio chen chuan tlan chet tuma masela zio chen ma tak chuan sa churon ta hlom tepin chu thil chu zong lian aron vom phei chuan ia chu sa chu hemsak turin ati ni om takani zanalo ni chuan zio chen le a thian char thar zong lian pa po chu sasiamin an boi hlea alan dan chuan he zong lian pa po hian zio chen chu tinat atum bik lo ni na lang zong liana chena mun chu amuna sangin tuina thasia chu mai ba ka spiritual energy achak tha bok chulai mun chu zio chen chuan in train nan athadon riau na hria zio chen an na posi an la kwalve lai chuan zong lian pa chu zio chen hnunga chuan on zuangin zio chen chuan enge diklo oma chu lo ti thuaya zong liana chuan aka chu angin abul velami spiritual energy te chu a hip khoma zio chen chuan zong lian pa chu uluk taka enin spiritual energy hi blue dan zirtir atumani ti chu a thiam ngala zio chen chuan chu zong lian pa ti dan chu uluk taka enin zong lian pa tiang chuan ti ve chu atum ta a chu zong lian chuan zio chen hena chuan aka a hi blue turin atia mase zio chen chuan chu tiang zat spiritual energy chu amamo velo thu chu soin an bul velami spiritual energy te chu zio chen chuan an hi blut ve tanta a chutia hi blu ta ka chuan level 1 atangin level 2 akai mai donin a in hria tuna hian zio chen hi mortal setting mortal setter riam level 1 ania he mortal setter riam ma hian level kwa ani hnuwa inside treasury ha omlea inside treasury a po level kwa thleng chau omani chumi zuwa nirvana riam ani leanga chumi zuwa chuan skywalking level kwa thleng cultivate angai leanga asang bera immortality realm ani leanga he thil hiani world of immortals sa nei antum berle ankal chan ber ni thin chu he immortality hi an nei huna chuan god ni in thi theilo na an lo nei to anga
chu awang chuan helai hmuna kal hi a harsat mai pialama hian a hlo om bok anu deuh chuan zio chen chu hmun pakhata chuan va thuin thil chu angai tu deuh neuwa chu thlerkar World of Immortals a chuan zawi chu omin in bei po anin bei to nge chu tiang che chuan god lionan po chu om ve chu aringa chulai World of Immortals an ti hmuna chuan zio chen chu thlerkar kam deuh maya chuan a oma chuti chung po chuan ramsa hlo om tak tak te po chu an kat nuk reng a chung rila chuan eng tiang che ramsa hlo om nge omang tiangai to in lefanu zawin alo ve reng bok nen zio chen chuan adam chua chu a en ring che lo masela alo dam chuak zelani chuan sang tak thlen ero atum lelfanu zawi po chu alo langa mun sang sanga te chuan kal kwalin kalna ber tur po a hrebik chuang lo chuti vel lai po chuan zio chen chu a thian char thar nen cultivate dunin infiam te po ani fiam bor zawi po chuan a kal kwal vel na chuan unicorn te po kha a hmu fu ve a zio chen chu lo langin sa an hme deuh reng awangin aning ve deuh ania nge theite chu loin chutia theialo lai mek chuan unicorn te po kha lo tlan deuh vuta unicorn te chu zio chen abula rondingin zio chen chuan min chan hima wangin kalome ti in a theilo sa te chu halo pe a chu vele unicorn po chu atlan chun zom le ngal vut zawi po chuan chu unicorn tlan chu halo zong ve mek boka chutia azon vel mek lai chuan zio chen chu amu fu ta hlo mai zawi chuan zio chen chu a hmu vele nangkha hiladamelo ti in zio chen chu a beile ngala masela zio chen chuan a beina chu lo bum man ramin zawi vek chuan kha dinosaur ngau hriam tak laka tanga itlan the thei chu iwan nei hle mai ti in zio chen chu tha ngei tumin apan phei ngala zio chen po chuan zawi chu halo beilet ve ngal boka zia chen po chuan zawi chu thei top chua chuan a bei ve a zawi po chuan zio chen chu a hma aina chak zawk ti le a speed chu arang zawk ti po chu alo hrathiama chol deuh de tin zio chen chu atlan chele ngala zawi po chuan tha ngei tum chuan a zui vele ngal boru ka zio chen a om lai chu zawi chuan vi hlum ngai chu tuma masela zio chen chuan indan lo siamin alo indang man rama chu vele zio chen de pani chu lelama chuan tathale in zio chen chuan osam taka min ne thei in ringem ni ti in dragon energy from chu aron manga chu skills mang chuan zawi po chu aron khoina ve theita a zawi chu nunglama chuan a leng deuh talom lom mai mase zio chen skills man chu a chak rualin energy a he maya a man zui le ngal thei po arinom lo zawi po chu ron tho chuak vele in zio chen chu reilo te chunga chuti khopa alo chak thei chu makpo ati hle chu awang chuan zio chen chu da that vat thai na ria a chuta skills scarlet flame rainbow sword technique chu ron mangin zio chen chu a beile ngala zio chen po chuan indan lo siamin masela chu skills chu hadang zo lo chuta zawi chuan zio chen chu ron beile ngalin masela chu tia zio chen apan nai mek lai chuan lunglian tak mai hi zawi lama chuan ron thlok phaya chu thil chu zio chen a thian char thar zolian pa in na halo vom phei chu nia zolian pa po chu ron zuang phein zawi chu aran rum khum chiam mai zawi chuan rang tak mai in zolian chu zon khomin zia chen chu tha ngal tuma masela zolian pa po chuan a thian pa chu halo hum ve hle a zawi beina po chu halo dang zawi bok chuan rainbow sword technique chu ron mang lein zolian pa chu aram beya zolian pa po chuan chu aram beina chu alo dang vele zolian pa po chu in show sana sa hle in zawi chu awa pan phei ve ngala
zawi chuan zong lian pa chuan zio chen chu a hum tlet ani ti chu hrathiamin zio chen a tha thei hmain chu zong lian chu a tha masak pot angai ti hria in zong lian pa po chu nasa tak mai chuan a baya zawi chu zong lian pa taksa chom pakai deuh zung zugin masela zong lian pa po chu alo cherang nasa zawi zok chu a khoileng deuh hrep mai zong lian pa chuan zawi chu nek dam dop mai tum lai chuan unicorn te khan zawi chu halo thlobo pui man dai maya chutian kalche tia chuan zio chen chu ron tho chuakin zong lian hna chuan hetak omreng chuan itana him don lova chuwang chuan ka kal jok mai nge tin zio chen chuan zong lian pa chu ai tu te chu ala khom sak vela masela zong lian pa chuan zio chen akal chu aphal ta tlatlo zio chen chuan zong lian pa hna chuan hei hi in ania ka in chu hlataka ala oma chuta chuan min khak tu te po an la oma chuwang chuan ka let le nge angai ni chu atia zong lian pa chuan zio chen akal chu phal loin arum deuh hut huta zio chen chu ati tau khuma nunglam chu a hoi san deuh mok mai zio chen chuan akal don chuan zong lian lampang chu a hoya zong lian pa po chuan zio chen chu halo en ve boka zong lian pa chuan zio chena kaliam tur chu lo aw le in nasataka in train na cultivate tha tur chuan tia zio chen po chuan nasatakin ka in train ang chuan chak tak ka lo ni yang ti in zong lian pa po chu akal sana by the mirror lake creek anti hmuna chuan zawi le unicorn te kha lo omin zawi chuan unicorn hena chuan anunna achana wangin lom thu chu alo soya chu vele unicorn te po chuan zawi chu vapan hnain zawi chuan unicorn chu uluk tak maya enin nal chu ati maya zawi chuan unicorn hena chuan tutema anom tolova chulai hmuna chuan tutema ama zui tu emo arong bol thin te tute atang po ngai sakna don na tur om to lova zawi chuan noble royal celestial maiden po kani to love ti in unicorn chu halunga na te chu lo hrilvea zawi vek chuan unicorn hena chuan helai muna hian ramsalo om tak tak te thil dang dai tak tak te le thil ro pui tak tak te po atam hlea masela engting nge kadam kho chhuwa ta kang ti in unicorn hena chuan abeidon zia thu da chu a hrilvea chuta unicorn chuan zawi chu kalnain muangchang hian unicorn chuan zawi chu apan nai zela zawi chuan unicorn chu muangchang abanin zawi chuan unicorn hena chuan i master anga min pom i dhuem ni ti in unicorn kia chuan a khoya chu vele unicorn kia tang chuan eng chak tak mai eng mak tak mai hi aron chuaka chu eng ron chuak vel te chu hana sa in ramngo chu achun eng vek maya chuta le unicorn no pangte anga kan ngai chu arani transforma tuna chuan zawi le unicorn chu inzom na nget tak an nei to a unicorn chu zawi bula chuan ron chuk thlale in zawi chu unicorn chunga chuan a chuanga zawi po chuan a thinlung chu ron tua thar le in hun kal to chu hun kal to ve kania hun chuan liam pui ro se hun lo la thleng tura hian ka in sorbing anga ni eng anga harsa po ni sela eng ang harsa na po tok maila realm of immortality hi ka thlen nge angai ni ti in aril ru po chu asong heta anu deu chuan zawi te chu vaw kama long let reng bula chuan am vakala chulai hmuna po chuan lalfapa zulo po chu alo munga reng maya zawi nen chuan ani tong futa a